Sean vala chung kwa te in zavain chibai thami kan buk le cheu ole tun tuma chuan Apple company din tu mi fing le ropui Steve Jobs motivational speech mi zo nge le lin kan lo ngai thlanga he athu soi hianga inom mai ni lo fuina thalu tu kan yawangin ngai thatu ten kan hlopui ve nge ka be sei voina hian ka hring nun thil thleng pathum hril cheu ka duwa hring nun thon thu pathum chawani chu zong chu thon thu ma saber chu chun han thai zom ti hiani read college hlaruk zen zon ka kal nu chuan ka bang ta amaro chu ka ban san tak ma thla som pariat lai chu kalakal zeu uzewa chuan engwanga ban san nge kani he thon thu hi ka pian ma dai to in tran ani min hring tu nu kanu la upalo tak pasal po nei lo zirna lama hlotling thokhat tak ania ani chuan falak ni tura min da ril ruka college graduate to chin nge in min la se adu tlatani ti chuan engkim pe felalo ni ta lawyer le anu pui chuan kalopian vele fata na min la ngal tur khan nia amaro chu kalopian chua chi akhan me chiani jok se tin an rirun thlak le ta tuna kanu le pa lo ni ta waiting list lo mek te chuan zanlai a phone call an donga beise anglo takin mi pa piang tlat mai in la duem te reng mai kanu chuan college graduate lova kapa po chuan high school lo kal chuang reng lo ti thu hi relo te a min hring tu nu chuan lo hre chuak ta fa min lak na tur le khapoi mo chuan a ming chu ziak du ta reng lo maya thlanga mozat no atuna kanu le pa te hian college ka kal ngei tur thuan rem ti the wangin min lak chuan rem ti thei tat sawani ole he hi kanun bulin tran na chuani kumsom pasari lo liam nu chuan college su ka kal ve tang nge ya ma se athlak angreng takin Stanford luk zeta in senso nana sa college ka thlanga ka chungte poisa tho chua sa zong chu ka zirna wangin ka mangral veka tharu ka liam nu apo khan a hlutna kala mu thei talo kanun hiang tinge ka man zel don ti po ka hrelo tin college hian eng tinge hre thiam thei turin min puyang ka hre heklo ka chungten thi le thau pola an tho chua sa zong mang zovin heti hian ka om top mai chuani sia ti chuan college atanga ban chu ka ti tlu tange nge a ka hmalam huna hian ka tana thil thazok lo her chuak don thlatarin na chu ka nei ve khati hun lai kha chuan a hlau thon om ve khop mai ma se tun nuwa ka han ngai to le hian du thlan na ka siam to zonga fu beralo ni reng ka ban tak nuwa chuan tuina po ka nei reng lo class kal ngai thin te kha lo ngai to lova tin ka thian te room chuata chuan kamu mai zel bur khata 5 cent zel lo in kok bottle ruak ka char khom te chu peletin ei tur leinan ka mang ta thina chu mai ba ka Sunday zana piang hian khopui kaltlangin kartina voi khattal chathra ka i ve theinan Hare Krishna temple lampan chuan mel sari lai ka kalthin ka phurna le ka thinlungina thlan zok awanga ka thil tor zong te chu alo man la chhotel maya entirna pakhat kan peteng cheu read college in khati hun lai khan ram chunga calligraphy zirna thaber a chhop chuaka campus chunga podo tina poster le label chuang te chu moi taka hen calligraph vek anni college ban sana class pa ngai ka kalangai tak silova chuan calligraphy class kal chu ka du ta atuyom tak zetani heng ka thil zira engama hian kanuna tangkai na an nei ka be seilova ma se kumsom te me waliam no machine tos computer ma saber kan duan lai chuan ka thil lo zir thiam sa te kha lo tangkai ta hle sia mac chunga kan suan lut ta veka ti chuan computer typography moi lu tuk tak mai nei ma saber kaloni tani kha course pakhat te khalo la lo ila chuan mac hian typeface rang nei lovanga computer horop in ang trep nei thei bok hek lovang Windows hian make a copy mai awangin eng personal computer main hetiang hian nei thei lovang ti the ani college khalo ban san talo ni la kha calligraphy kha kazir thei don lo nia personal computer te hian tuna typography moi takan kol te hian nei kherlo mai thei ani college ka zom lai kha chuan ka hmalam hun ka thlir khan chun han te kha in zom tir har tak zeta ma se kum som liam nu ka han thlir le chuan a chiang em mai ni malam en ringot hi chuan chun han te khai zom theilova I thlir let chawin I zom the ni chuwang chuan I hring nuna thil thleng te khana kin hnuah chuan ala in zom dawn ani ti I rin ngaya I tumru na I mahun I hring nun le khwarel a enga motala hian rin na I nga ngai ni
achan chu inuna thil thleng te kana kinala in zom turai rin tlat chuan I thin lungin idu takti thei turin mani in rin tok na peng chenga kong bum bo le suar po zo thin mala khang I thil ton zong te khan danglam na pedon cheni ka thon thu pani na chu mangai na le chan na ka van nei khop mai ka tuina le nuam ti zong ka no pan lai dewa tangin ka ria kum som ni kan I lain kanu le pa te garacha keile ozan Apple company kan trana a thopo kan thok rim le ti chuan Apple company garage atang chawa in tran kha kum som chunga thok tu sang le chuang nei dollar tluk le ding on ni thok chuak company aloni ta ni kum liam ta khan kan khol siam thar ber machine to su kan tlang zar ta chia kum som thum ka lo tling ta chu ti chuan company atanga ban ka lo ni ta eng tin nge mani company din nge atanga ban ka ni thei hetiang hiania Apple company a han chan tlun chhota ka chuan mithiam le talen nei thatak taka ka ngai te chu company min en kol pui turin ka ruai ta ni kum khat borvel khat chu thila thalamina kal tlong zela ma se kan mathlir lo in person ta ema hemia wang hian katlak niam pha ta hle ani hetia thila thlen fu lo la hian company board of director te chuan ka hayar pa lam chuan on ta vek maya ti chuan keima company nge atanga no chok lo ni ta ni achiang fek fok hle mai kanuna ka thil ti le ka dam chan ka ril rupek na zong chu voile khata riral zota ka tuar tak zet thlainga moza chu ti tur ber shelovin ka om deu topa ka ma ra bi lo rem tu te chu ka ti beidong nin ka ria ka kuta ka ham that na le ka chan pol te chu ka chan ta hian ken ria David Packard le Bob Noyce te chu company ka che chiat na sat tak wanga ngai dam dil tumin ka va mu nge van tlang mu a lo cham kaloni ta tlan bo hial te po ka ri ruk ut ma se ka ri ru chuan ti hian ngai tu ta thuta ka thil ti thin te khanuam kalati Apple company a thil omdan te khala ngai renga nol kania ma se kala mangai reng si chuan bultran thaturin tluk na ka siam ta ni kalau chi ngai lova ma se company atanga ban ka ni kha ka chunga thil thlenga chuan alo tha em zok hlothlin nei na kentel phurrit na sat tak te chu bultran that na chuan jang khai nai na ron lu tan ta thil eng kim aran thlak dang lama karil ru le ngai tu na chu ka mang tamin zalen takin ka suang tu thei pha kanuna hlok na ka pek chuana sat berdin mun ka thleng the ani kum ngat sungin company dang next chu ka dina chumi rol chuan Pixar company po ka siam nge nakin loka kanupui lani mai tur mangai ka tongbok Pixar chuan khovel company animated show masaber Toy Story ka siam ta tuna chuan Pixar hi khovela animated studio hlotling ber ani to thilmak tak mairon thlengin Apple chuan next su lei tatlat keipo Apple a chuan ka kir le ta next company kan technology thatak kha Apple company bul thut ber aloni tani keile Lawrence Pon chung ka duam tak kan neya heng thil zong hi Apple atang khan min ban lo se athleng don lo ti ka chianga dam doi tui lo top kho kania ma se dam lo ina mamo miau siani achang chuan kan hring nun hian ilua leiro chanin ala chuang che ma se bedong reng su hun harsa ka paltlang thei ber ka hriat chu ka thil ti te hi nuam ka ti wangani inuam ti zong i zon mu ngai he thil ka soi hi na thole ko puizon ko nga po adikani I thil ti le tho thin te hian inuna mun poimo takalu don lung oi na le du khop na nei tur chuan keima ni na thale ro pui nia kan ngai kan thok turani na thale ro pui thok tur chuan kan thil ti te hi nuam kan ti ngai chu tiang chui la mulo ani chuan zong zel ro du tok mai su I thin lunga poimo I mu huna chuan I thin lungin I hriang in kung kai na thatak ang hian kuma venga a tha chho tial mayang chuwang chuan zong zel ro ban san su ka thon thu pathum na chu thi na chungchang ani kum som pasari mi ka ni lain thu thati deu mai ka neya chu thu min na em tu chu hei hiani ni tin hi nun ber ni turanga nun I man chuan eng tik ni a emo chuan thil dikila tinge yang ti hiani keima na sat takin mason na lama min puya ti chuan kum som thum pathum liam ta khan jing tin dar thlalang ma dingin ti hian ka in zot thin
voin hi kanun nun ber ni ta se voina ka thil ti tur te hi ti kalatum fanangem ka chan na chuni tam tak ai ani chuan thil ren khat chu ka thla ka ngai ti ka hria kala thi thuai don ani ti hriat na chu kanuna du thlan na lian tak min thlan fel tir tu man ro poimo berani a chan chu thil engkim deuh tho khovela i be seina chapona mual pho hlau na le lo cham na heng zong hi chu thina lo thlen huna an bo vek mayang kan la thinge don ani ti hriat na hi chan turi nei tlata hriat na thang laka in ve na thap bera ka hriat ani chan le tur chuang i nei lova i thin lungin a hruai na lam che kha zui lo na chan turi nei hek lo tu ma hian thi kan du lo mitam tak vanram kai chap em te po hian vanram kalna na han thi meu chu an du bik lo thi na hi kan zawaya top na tur ani ta thova tu mai nan la pum pel lo chu thil ni dan tu reng poni a chan chu thi na hi thilom to ro puile poimo ber pakhat pian na na adang lak kian ang hiani upa ten mual an liama chuan thar an lo lang le zel bok tuna chuan a thar khai ni nima sela hun te lo liamanga upa I lo ni ve huna chuan mual liam ve le don tlat ka soi warma ma inti mai thei ma se thudi kan itlat si I hun nei khan zo hun aneya chu wang chuan mi du dan ngota nun tumin I hun khoral su mi ngai dan rengota boy su an ngai dan ringota wang khan I thin lungina du tak tak khapil bo tir suang che nangma hriat na le I thin lung du zong zom tur khan wai sen nai nei poimo hle ani I chung ri lai ni du tak tak khan hriani abak thil dang zong chu adot tu vekan ni chu wang chuan thil thar ti turin in pe rengang che ole khati zong khatun tuma kan ngai thlak the chu lo ni le ta he video hian a inspire ve che ni hlau chuan nangma anga mamo dang ten an ngai thlak ve theinan I lo share ve don nia